tumpang challe rang bela bungsom pariatna khaile zanin chu hun kan nei lo deu hle ka wangin kan thon thu pakhat jok pasal thati ha cholna ti kha post khop ka type man lo deu hle ka chuwang chunin kan post dir dona kan suyang khan type chop zia chopa postur ani awangin khailak chang a umang kan ti thin kha chuwangin zanin chumin han ngai thiam thret ula ka soitong khan post khop ka type link lo deu hle ka toilak lo deu han post si kain thlasung ve box sia chuwang chunin naktuk lama post chunjom le tur angai la hengte hi chung ko poimo thil kanai wangin min lo thiam turin ka han ngen chu ani than khoma chuan ani zong sente wong ram chunga eitur kan ngei tumpo khan bak cheloi tir angmain a har sha maya ani me hi chu mi piang danglam tak zong alo ni e aron ti ve ta supa zanriate an han barzo me chuan khopo atlai lam towa than khoma chuan sang belan hulam bi lo let le chu engi thil dan ti in alo zo thuaya sang bela chuan chunga pui chung chu engo puinge ania engtianga hla nge an umpo anin thralom to lova an throi tu hi ala patuai deu nen ram lama zong kan tlangwal kan naute han khum zong an tamlo mel khop maye an ti dan manga chuan an nurun bi le tur pasal thale achekoite an ani mela chungmi te lo thlen ma chuan hengmi te hi kan huplet jok angai karing tariu mai kati a hantia pasal tha than khuma chuan poilian chu a han mel rala palian engtia chet lak nge fuwa irin tak chule in ti reng mai hi nge fu anga lo chan tak mai chu ti te hi ka hreto ho lo mai a hantia poilian chuan huplet thut teng u khai silai nei lote kan oma kan nei ang hian loin ral ring thup mai teng u a hantia athu sei chu pasal tha te chuan an pompui tlang ta ani zolpi kho pasal tha poilian chuan than khuma rang belate chulian le sai le a thian te pani nen chuan an throi tu tur theu siam sangin zan an mutlana kiltin atanga wazin nai chu an ngai tua ralveng anin da po anin rin lem lo awangin chungmi te chu hubbar chu an tum dan ani hun point din zai rel bik talo chuan kalzel ani awangin zan buthun chu an nga thleng ve taringa pasal tha poilian chuan ma hroin chung an mani ron tu te ri na lampan chuan akal khleta ngil maya buk an nei ta viamo tia an nau te chu akopte te asim darin chung pang thom tlangwal te muhil nar suk lai chu an nei ta riu riwa poilian chuan lungkut tum tie el ol tur chu a han chara pang thom tlangwal te u thoin haita e a che thalfang char ti in alung tum chu an buk chunga chuan an deng ri ta dop maya buk chunga tang chuan na tuar chiau that thom aron chuak ngala rengtlang pasal thate le tlangwal te silai ri chuan chulai ngo pui chung chu alu khat zota anni hian mishing saifu an nei nge yani ti chiang takin alan na chu mishing tluthum dop thom te na tur chiau thot thom awang te chu ania hi anni hian bo zui watangai ti po an chiang view mai rengtlang tlangwal silai kengten an silaya an sai dur lai khan thal kengten an lo nei sala pang thom tlangwal an silai mu so hlan nga ka buk chhuata bok phek tlatte ronjong chuak chuan thalfang an dong zui ta chata thala kapten voitum voili an kap manang tia chuan pang thom tlangwal adam te chuan pon thim kar atangin silai an ron met puaka chu tak ero ral voitam lo bo to le khokhat dai ngul meu ni thei poilian lo nga khiau chu ani ring lo hian tu na le a hantita a sai padop tlan chetiat ngota thom chuin a thing tuai ken pana zongmal rual ti ngota lian lamni don nen chuan pang thom tlangwal te buk chu aron hol leng talopa an buk hi aron sutlang tabuan bon maya chu vele rengtlang tlangwal te chuan pang thom tlangwal te an buk chuata bokfil thak to te chu an ron bo ta huka rang belama chuan pang thom tlangwal te chu an luta zoi hi ani bermoi poilian le an thian te po an chena rak ta hleya an ni hi chak takin an leu kwal zoi mai pang thuam tlangwal te tan zong sapui hliam ma chon po
athan omzok hial ta ve ang ti tur anita rang belaten marpet pota chan anhan lak le me phe chuan pang thum tlangwal te zinga mi panga chi chu ding thei anumta chumi te po chun a chu so zui talo chuan tran kho chunjum lovin an ron kaina nulama chuan bakleng nek pher vung kopin an lim chuka pasal tha poilina chuan oi engtin inham thleng ang chumo an thi le tho phe chuan an tan avapam mai om em alo ti zet chu in bezo hlimhlote tilovin an nui khek ta tuara chung tlangwal rol te chuan ahuna an hroi tu te an phok riau thin mai chu nuam an ti pha renga walu papa ngai ho ningat sela chuan nui po an nui thangam le mangdon lo ti te chu an ngai thu dan ani an pasal tha te fiam thu du ruk na chuan an na tor te po ati ji om hoya hi an ni hian an hria reng thin thil chu ani pasal tha poilina chuan kan mel ma te thum thil kha han chu vek ula an fai sa let luk zal mutbu nen khan jana kolum tu kan nei lo tlan himo a han tia an vai chuan an nui thum le ta haka sang bela te chuan puk chunga an thian te hliam an kalsan tak te lambok chu an pan thuaya an ni thian dun la chuan hliam e ti lo chuan mei te chom engin an mit menga chuan lo deu an tong tila heichi ani lo an thian te lo let mel an mu chuan an tho sangsanga pasal tha poilina chuan avai bel beng mol pa chuan chuakham engin tong chu ni mo in mit mengla adik ta ho lo mai e reng tlang tlangwal ten lo nei thiang ani hlei nem le an tia chuakham a chuan a he a han tep chap chapa a han tia poilina chuan thian pa i ti chu a lo om view ani mo in mit mengla apok chuak lo chau chu ani si khamo a han ti le a tlangwal dang te chu an lo nui hak hloma chuakham a chuan kan mu kha kan lo mu hil dun ani te chek ani ang chu kan kara khan thori ring deu a tho shruk tamaya natuar liam pui tuar thok la shrok ang chau hi ani keini pani chuan kan thiana chu ana zual ta emni chu le kan lo in ti ton ve a kan han bi nai chu le pate kher khor lukol mil hian min mu pong latin kan pani chu min lo mel ta sha maya ani chuan alei alo chua ziu tamaya kan phuna salu tuk khan kan liam to reng hre chang talo chuan kan in then phok hi ani ber mai e kan thian dun in kar hlat zong kha mihring ruang chenvel ani lain amit khan aring her ho lovin kan pani in amit pakhat ve khan min en kura anui khek zui ta chiam maya li rahi aronin ti pau kho ma sazoka atanga amai mai che chuan keini che thailo kari kra pete I hanti chule ti in thing thunung a phoiloka vuak atumta ani kan chunglam kham sang tak rang ruwe khian awakai chho tamaya kan silai le thalte in mamo jok dona kan hriata wangkhan kan loken tir vek si cheunen patlinga pumpa rammi mutpui tak chu kan mit po asoi lui talova kan van nei zoke antia rol thar nui du deute chu an lo ni tat hloma an vai chuan an mela la an chi ve deu ti pasal tha te chuan an lo mu mai lova pasal tha poilian chuan akhai ralveng kanin da don ania amu chuan in man thel lo ale in kap dur anga chu in che dan tur phunga ni te se antia rang bela chuan asilai mu dar mu pui nge chu aron phora ralveng tur te chuan hei hi thunang seu hengram hoi te hin dar mu pui chu an ngam lo te ania me che pon fen them ang ngot phei se jong saveng tu na ya po kan pi pu te khan an silai an met pok lo ngai lo asin le antia chuliana chu ain dap ruka heile kanote darmani pon fen them kalakole arun ti chuak ta chi ajong rang bela minui jen lo tak po chu anui chuak ta hok mai poiliana la alo nui khur thum dut maya chuliana chu ding phatin rang ek mong bel mi ti der elo kabin don khopache aron ti ta a saya chun o amunom done alo ti ve vuta chunglam mai engin ayen phakbak thingzar ahan mel zok chuan mu anei tatlat mai chu thingzar chu ahan bi chiang le khera patlinga pumpa atre chuak ta hlot maya chulam anhan enve chuan pu kot bung zara chuan chu khamate thian dun tikhlabar tu te bok chu anlo in per kang der mai chu alo nia pasal tha poilian me point makti in
amel ka ta ho maya chu khama silai chu aron puak ta dopa chu hoi bak lu kola thoi thiak chuan silai mu chu a thlok wing chho fu mai chu hoi patelu kola chu aron hoi thla a amel phulwa orol rap thlakin a nui zet mai jong reng tlang tlangwal tuai tirte chu an hoi boi tanak maya sai chuan amai mai che chuan le patero tein kanui elsene min hanti chule tin han kap ve ta dota chu pate takte chu apirnel nela bungzar khatruak maya chuan zong chal angmain aban kai ta zunga reng tlang tlangwal te chuan rang bela ti lo chuan anin sai chok ta on hi ani maya mase tu ma rengin an sai fu thei ta ho lo mai chu mak an ti tlang kher mai pasal tha than khu ma chuan rang bel hna chuan lompa sai fu thei lo khopa a che ran deuh chu le nangin han sai ve chin te le an tia rang bel chuan khingram hoi khi chak tak mai an nia mong bukrama khan kapanen khan kan tong to tlatani kapa khan mishing te tan noksaka hi nuam an ti ber ti in a soi thina chungko angin an khosa thina puk te le bung le mong lian tak te hi an bel thin ani ome hetiang ram moi te awang hian mitam tak thlakau ngai an fo thina chu awang te chuan heng ram hoi te hi ti boilo chu mi ring te tan a fin thlak bere maro chu khi zongin aponga takin ringmi a chei boina chan nia langta chu a chung kwatea tlang tlak to lona anei ani nge anga chu awang chun helai hian aron tlafal ani ome antia a thalfang pahni chu thalthuya an medbet chata an koi bial popa ramhuai patero te sotkol zung lama chuan a thalfang chu atir chuak rual ta thot maya chu ramhuai tero te rokhrola le achala tak chuan rang bela thalfang chuan a vertlang ta jok maya chu ramhuai pate chu a khek roya mong kung lian tak noi lama chuan savam ka thlak ang tia zet thian aron tlathlari ta bun maya khon khana bok chuan ramhuai pa tlatha thom chu ka ho chungin angai thla a wai atlanang ani karing riau ta mai kati konge ka zukfi te reng ange ti pa chuan tlangwal paliten mai cher anron pu felve ngal thuaya khon khana le tlangwal palite an juk thang chu anron nui khor chho tarum maya puk chung anron lu thei ram ani bera khon khan chuan nui za in sum pat chung chuan ram huai patero te ruang chu puk chuata a hanjal tanga ta an han en chian chuan le churam huai pate chuan le chu sei main alo chu azul maya reng tlang tlangwal te nui in sum theita tuma an talo poilian chuan akhai ka nga hei pui nui bom ani hlothimo paidonin ami ring pian zia sia vuidonin ka chempuya voini khat ka chaw khura aleng don boxi akhai mi puya son varoral tamai teu ati zet jong nui butlor klorin khun khan chuan chulian hna chuan chua nupui nei lo fa la oilo ta chuan fa tan honte khai ala thang tha anga nakina jong kholkai thangkhop ala ningei ome aron ti zom le ta a rang bela tak ngel po mi tuit la phungin anui ve ta hiala rang bela chuan chu patero te chu akhai loka mi puya chuan athe lu ta thoya chu vele an thangmonga chuan lusun lungsia trap ngoi thom aron chuaka mong kung chu ain soi rita sung mai pasal tha poilian chuan aning ta deuh nge ni lung ta ti ai ma lian chuan mong kung chu azuk deng rita dota vin thakhian reng tlang tangwalte min sei boi man chu khati kha ani mai ron in lan le te deku in chak lo na satiang chule ati ta khura chumin nuwa chuan an re tadaka pasal tha poilian vek chuan khaile kalo veng ang cheu kan chautlang bok nen khuma nang zanlaya karon kai thawang che antia rang bela chuan kapate nang muzok te khai kum upa ingni to a no pangjok te kan zaklutuk anga sinle antia pasal tha poilian po chuan ani tak alomo fate jinga ka khosa tilam reng kalo ngai tu chang hlei nem le khangram huai te kha chuan minti boi to ngai lowang ti hi karindan ani kan hlo tlatlo awangin laulo tu te chu an ni hian an zuam ngai love ati nuwa chuan rang bel ati lo chu an muta ani pangthuam pasal tha point anaute malam aton tir te hnu chu dom turin sai kai ngo pui chu aron pan ve thuaya
มาเสอนาวเตรุงริมเชจันโตไม่บักจูมูอันไหนตากลวะจวนเบดงทินริมตะกินอนาวเตหูปอดจูอเลดปุยเลตาริงอตาปังโซลลอธิตากเสียจวนปังชวมโคลลปังโซลลอุนาวปาจวนอนุปุยฟานาวเตจูปังชวมโคลมาจวนอช่วยโฮเวกาเฮมีอินเบนัชวนมุนาเฮียนปังชวมหลังวาลเตจวนค่อยขดหลังวาลเตงอันนี้อันเชทัยเฮาโลแล้วนูอันเชทัยตูเบรละจวนร่างเบลมิงอาหารสิริกจวนปังชวมโคลเลอุปาเตจวนอันนี้จูอธิโตทุอินอันเหลาช้างทัวยาให้เฮียนอันลูอธิให้ตะเข็รไม่ปังชวมหลังวาลเตจวนสัลอันกายบกซีโลวาราลักซุมเอ็งมาละอันละบกซีโลจวนค่อยขดหลังวาลเตกุดเงอันโตเรงังอันเชทัยตะหูโลไม่จูปอยอันติดลางเลไม่ปังชวมโคลลจวนสบอลลโคลงมาจูอเบทัวยาปังโซลคอรอนรูนทุตตูระอดุทูอสัยตากะชวนสบอลลโคลงมาชวนอปัสสัลชาเตจูปังโซลโคเลลุงะรำหุลพุรจูชวนตีรินอรอนเอ็นตีร์ตาอปัสสัลชาเตจูอันลุงอัดลุตะเลียอันเล็ดเลนัวชวนสบอลลปังชวมลเชียนชัตักชวนอมีปุยเตจูสุไลชวนกายปุยตุมินปังชวมคัวอันรอนปันตาอันนี้ร่างเบลปุ่นเรียงกลางโคลโกลจกินจงอินร่างเบลเมลที่โตเรียกอาจันโตอาหันมูจูอลอมาวางินอเบียงเตจูลมน้ำมิดตุยจวนอบอลหูเวกาจงนุลาดหลังวาลปนิเตนการามมังไงนัจูมุตุเตมิดมัวจนมอยตักอันนี้อป้าร่างชวนอเมอุปุ่นอฟันูลิมนุยเมลลอมาวางะมิดตุยลวงจูอมูชวนอมิดตุยอันน้ำเวตเฮียลาลาหัวนะผู้ร่างชวนเตนชูงะลิมตะกะอันกิลนัวนี้เตอันเลี้ยมเลียจูมิจินะชวนร่างเบลชวนมัวลกะขปันใจอเรเลตาจงชวนจุยเวไมอันนับลายน์ไม่เฉียดเทียงลิมตักเตชวนอมุทัยเลวอวางินร่างเบลหอมาจานจูอามตักินอันมังดูนาเฮมิจานเฮียนขวนมาสาอาร์ปาวินอินมังไงตักเตจางจูอัชเชนตีร์อังเงินจานขวาร์เนียลจุยเลวตักเตทินลุงปนีปอยน์สิงมีเตการหุนบิเทียร์เทียมตักโรลอรอนเปาตากะชวนร่างเบลโปทะเลลตูอัจังชวนอัทาวตาอาทะเลลตูอินอุยจุงินอัทลาง่ายตาอาอินคำเล่าต้นน่ะเอรอยน์มิทลาเลทินลุงชูงะมุนชุงริลเบอร์อาจังตัวมานีเจ้าปอยน์ตูเวเวปอฮีอนุยตีร์ตาเวรนีกดชัวลุงดัวชวนทันคูมาไซรูมาลัลฟปาเลจูเลียนะปัสสัลชาดาร์คูมาเตจูอันดิงบีเอลชียาร่างเบลจูจอลปุยคลมาอันลุปุยพอตาจุดจังอาจอลปุยปัสสัลชาปอยเลียนะเตจูงกวนเอนมัวลกะคลมปันเฮาจาจูอันเรลดานจูอันนี้มันโมเอโรอันมันโมเลมโลบุกะปัสสัลชาทันคูมาดูดานเพชวนจอลปุยรัมจินารีมุนสูลจูอันนี้อันลำกัลตูร์เมสเรปเนน่าจอลปุยขชัวสันเทจูอันดูดานอันนี้ปัสสัลชาดาร์คูมาปอจูอันเบรอนตะทวยาดาร์คูมาชวนเอเลจอลปุยเลลสดาร์สับพันวมจูอภูรอมงะตังจูเลอลาวติเทนะกัลกงอาโปบวยนั่นเลหาร์สัตนะในเลมโนวินจอลปุยครัมจินอันกายาปัสสัลชาดาร์คูมาชวนไข่เลเรียบุกสุลตาอิลากอร์เตนในอันนี้บกเวเนนจันเรียกลาวบอลอังเออันรำชวกเตอูจอลปุยปัสสัลชาเตนอันเป็กฟูเปียละมะควอลจันจังเตนกันวมไทยอันนี้งัดชวนจอลปุยเลลินอาศัยกุมขวตูร์กันเสียมต่อโดนตีน่าอันนี้มารอจูกันรำอันนี้เลวตีฮิเรงอุลาทิมเชียนไม้อินเลวเล็ดเล็ดถ้วยตูร์นี่อันเตียอันเอาเตหจูมานี่จันตูร์จงจบตูร์เชวชวนอันชวกตะสังสังอ่ะร่างเบลชวนชิมสักลำหอยน์กัลอาเซียมามัวลทุมเจ็ดอากาศนัวชวนลูกราลราชตักไหมอันหวยโปสจิตินฟวนคอมนั่นนี่ไม่ออกมามอยจูเลวจิกนุกไหมอมุตาอ่ะสันหูเตจูหันบิดเสียงถวยถวยอ่ะชัวหุ่นรัดลานหุ่นอินอังเลวเทวินซาเตจวนอันอินกันโซกันอีตีเตจูอาเทียมตาอันนี้ร่างเบลชวนทิ้งเร็มเอาเมมเลตีเตจูหันเล็กกวลทัวกะอัตลังอินทุงเซนเวลตูร์ไลละชวนทิ้งออนดูไม่จูอาจุกมุตาอ่ะจุลัมปันชวนฟิล์มคุรตะกินอาชุกตะถวยะทิ้งอาชวนอลอนซุนจมถวยะจุดมุนอารมตะเจนจอนตีอาชวนวสิตเลรัมอารวลเตจูอันรอนชวกตะมายะรัดลานชวนอันพุทธสุบมายะจูมินูโลกาอัชักละมาชวนสจุกอรอนคิวตารูตา
rang bela midang lambik tura serhan nge chun ngun thuk takin Suzuki chu an ngai thatawang wanga chuta Suzuki ang tak chuan an ti vei taru druta chu Suzuki chuan rang takin aron son le ta thuaya aron pan ta vuta rang bela point Suzuki ang takin voikat an kiu le a zukchal nal tha em mai upaten anlo soi cham chi thin buan dim nge mai chu alu zowa mai chuan rang bela lamron hoi thlachung chuan aron pen chok ta theu maya rang bela chuan thalfang pani chu athal hruya an medbet chata an koi bial popa Suzuki chuan mel taka hoiwa wa mai ngong tuma tak chuan athalfang pani thlok chho jok te chuan in serial in ommun an han khuar ta chat mai Suzuki ngong le lama thalfang zumpo chu alor chuak jok thei hiala Suzuki lian thel thol tak tan po chu thalfang pani ton chu torzo rual ani talo rang bela thalfang tuar tangang lo chuan aron bo thatarup maya rang bela chuan thalfang pakhat se kowa chungin alo chik ta hlea kanun le ngai mela alam tak lwa chuan muang changin achuk thuaya Suzuki bob chu aphok hloka akochung a thei top chu akin a thian ten an mu ol sam theina tura chuan chol thliakin buk lampanin aloi lut le ta thimhul hun vela chuan an buk tual chu a thlenga pasal thadar ko ma chuan alo lom thiam hle midang te point sakhi te sangal te an ron kap ve nuala rang bela saka sapo an hanin chan fel me chuan zan po alo rei ta hlea rapa sa urvut chungin anin mut chok ta ani heti mek lai hian pang thuam lal chuan an kho pakhat jok beitu te chu aron thre chuak ta ngei renga tisan phubalak nge chu tumin reng tlang khuwa chu hubar mai atumta chumi atan chuan sabolal pangjol khuwa ti mingron choi nung le tu te khotlang wal te le lam ler lal apa una pa khol sang khotlang wal te nen chuan pang thuam kolal in chunga ral an rel tamup mupa chung khothum tangrual te meu lodang char theitu tur chu luseilal te a an omreng angem ti chu zo na lian takani chuti line reng tlang lal chuan ro re le khotlang mi puite angkata a en na le a chom dol zel na te re theite tol eng chia theina khuwa le tui optu thlazar noya chuan mi chitin reng an pem lu jut renga tuna hi chuan reng tlang lal khop chuan injani an tlin ve tareng mai upate po an mel a uang talo hlea chuti line reng tlang khotui tlan pasal thate an ron punbel ta zel boka reng tlang lal chuan pasal thatia chalngam kutrang thlia thei anei tanuala rang bela omlo eroin an thinlung alu le lo thailo an khoron be tum to te anin mukur zut to mai ani ti te chu an thetoa hengte hi rang bela kan threngat selajong achung ko te puina angen ngal nge engle pang thuam lal chuan athurol puite chu thutluk na asiam puita thuaya reng tlang pasal thadar khu male than khu mate chu lena le sai khu mate chuan an kholam mol ka kholam atangin an pan vele meka rang bela nu le afarnu te point rang bela thi toria ka an ngai tak dam himpial maya an hule chu an lom na awangin an mitui asur na sakher mai rang bela apu le biten an lo mu chu an mutmuna an lom hle ti hi a riat hlea heti hi chuan thlamuangin mithi te ko kan loi ve thei to angle tin rang bela pi le pu te po chuan rang bela dam taka an hule an lom em awang chuan sepatoi le voksum ruk pani lai an talta a emini hin omni an kama tlang ruai an phalta hi alani rang bela te chung ko thla tu te atanga mi shat kho kheng ten mual ka kolal an ron tu moi tarup mai chu khokatlal nu le pa ni na nei tan jong loma wanga zuan chu hial anapum viu ome anupui ama thlop zo zet nen chuan rang bela te chung kwa chu anlom pui ve hiala helim na phena mang an na chum lo jing tur relok lova rang bela te chung kwa in lom na ero chuan van atonge ti chu rilfia dan ol sam ber chu ani epna thinlung pu pang thuam kholal chuan amui dup na in khoni lalte ane toa athu fing tak mang chuan a chia job zui zela an pasal tha te ngot po dohne ni tur chuan mi chunga leng ni nge angai don tatlat mai chuti line reng tlang khotlang te point
lo lam na thokin bu seng run pui na an la ve me ka an ni an tul wang lai tak ani bok nen thalai ram tang sin to te chuan thlo ma bu ngui ma chuan lu leta tan la in an tang tlang kher mai an ma hun thlok lo te chuan thanem nga in an tha le zung an mang hi ani to bira thlasik sul tam avele me wala chuan thok theilo ni to an om hun tur te an suang to phave vekani pang thuam khuwa tela chuan en thlatu te an han tir nuwa chuan rengtlang khotlanga thalai nu la te tlangwal rol om an om mang meu lo ti chu an hriat tira chu hun thatak chu venge an tumru ta hlea khothum tlangwal te chuan pang thuam khuwa ni khachung chu fun pui chu an er tangeya rengtlang lal ro puina zong chu vek tum chuan an thok chuak tamup mup mai tlangwal rol rungot po mi zathum te meu an nia an ni hi an thlen chin china an sul palpo akona sa thei hle ani chongi lungleng van tamai chu than khu ma te thian za ho chuan tha an ti talo hlea ani chu ti te lo lama ron hoi khothong ve te kan ei rong min bol sak tu turatan talpo itla ka nge inu le ipate an chak to lova nula apumpa chuan an kau han chok te le pasal inei huna asur sanoi ikul trau huna chuan kanulat lai na tho kongsul kalau chuan fate na thok tura zirtir na tha ko mu tur kanai talove iti vai zongin in chirin ban apelange imita mit ek ber chapin paiteu chemiteu thokro iti anga chu ima bak tur ani tada ange chu hun atlen vai chuan imit tui afrafo anga pasal tha nu pui ni ngotte khochung mi challang khosak nuam nu pui ni ngotte hian kan fairel akha chang tamma se malam hun tamzo ka chuan in chirna in ban achen don chang om thin ania tin than khu ma chuan chongi chu han fiam zawa lungleng awanga nuini mel mutam lo tak nui mel chu achung te chuan an mule ta pa bir chuan ani te tak do ne han chu kharve to khai nula apumpa mi te seldem kan lo lutuk ange tin alo tui ni ve mek boka ani chongi chuan ni te take a kapa na lo thokha lo ula kanu phei chu a risel na te aniam lai ani nen ka ute bu seng kalo zukum ve ange antia ain siam thuaya anu le pa chuan a ute ramriak ha aitan arla an lo man ve meka arnen chuan tuk chuan ai kam chuan than khu mate rolin lo lama ain sir liam ve ta ani chongin lo lam boruak a han hip chu a thoveng ta songsonga bu chil ten fasuara hui ha lengi man tuak wala ti in awla an han chama heta an han pharkol ta zek mai chu munom ti in athlirin anui pui ta ara chutia nui tikni nei le angmo tiala si ta hialin an lo ven ruk chongi nui chuan tran khopuya cham chong tin leri mita chuan lomna mitui alon tir ve ta hil mai tlai lamaram chuak than khu mate chu lena te po chu malsom tunu chuan sajuk lian tak aka tir tarenga chongi hlimna chu lungaina chumdumin avur le donani ti khrelok reng ero anum lo kolam amite ngai to chang talo lek chuan lo lama mani na thewa an boi phili tlang renga an ma hun tur ero chu hrengat sela jong reng tlang nulat langwal thokrim tak te hi lim takin an ho lawang le pang thuam khole khoni tangkhom te chuan reng tlang khuwa hi ramlama chongi aria zan khatna zana hian an ron dai luta a reng tlang lalle upate pasal thale wal upate hian an ngai to kim tak lo chu lo lama na tul awanga ramriek an nok laya khochung ngak tur an da tlem talutuk chu ani timhul bak chilen hun lai vel chuan reng tlang kotlang simle mar sakle thlanga tang chuan ral tia au thom aron chuak ta phuta reng tlang khomong lama tanga lo luten in an ron hal ta mi mai khochunga tang kho theiten an ral thuam chu ve sate ma sela chung tangwal zathum don te chuan an ron bo ta hum mai sia lalle upate ro in dama in mantir an tum bau lo than khu mapa upamin aral chemle fei silai nen lalin chunga an lal nen rol thar kai lin anen tran kho in an ding teu maya chung tran kho te chu upani maya an hriat an zuam na pang thuam khotlangwa tele athurol puite kho te chuan an ngam sual ve thau mai than khu mapa awang lai hun tam jok thalo then to au pat thathumin aman to chuan
lalin sunga lo lu ta piang ta chu alo sa chi sia ta maya reng tlang lal me point aral chemnen ahuna chuan upamin keiza aveng tlatani reng tlang kho chung ngak tu tar chiawa tak tak te chuan chung za mel ma te chu rei antang thei ta lo hleya reng tlang lal le a upa te chu lal in chunga an lu chil huka an lu an lata mi maya reng tlang khodai ngul ni thin than khuma pa ruang dain afapa than khuma alo le thun anga ka chuting zelin an mangai te tana beka thlan luanga bu lu chu ten an wang khuwa an ron loi le huna me chuan tinrim na te lungai na le thlaphan na in an wang khuwa aron loi nge yang le pang chom khuwa tele an thurol pui khuwa ten reng tlang mi tam tak sala kai tur nei lo ma sela aom chun chun an kaya chu ero tlang ran mi rang mu hil akai thoran na tur thil anita he hun hian anin sirna ala thlen ve nge yang le reng tlang khuwa pang chom khuwa ten an chu san vele chuan rol thar zulbu kai him lai tu achuan liam tuar chunga in hol kal rap chungin lolam apan sau sawa atumru na chuan chel takin thinlung natna wanga mitui luang chungin akhomula afia talo khirmai chakthei ang berin lolam apan sai saya chaw khur lak chunga tlaini tlak ruala zawma saber pudeng ru mate lo thlama ain hollu thlen rok lai chuan pudeng ru mate chung kwa chuan an lo boi som ta zunga thilom dan an seifel thei rama chuan pudeng ru ma chuan zawtin suartin chu tlanga win a aukol ta lo lova chongi te point zaw tlanga thom an lo hriat chuan trap cheu chungin chongi chuan than khu mate lo mong lam bu seng bung mol te chu azuk panta a chu thuin reng tlang thalai na thok thei chin te an thron ta ka chon mi paten an thiam nen an kholam panin an tlan chona an khothir na tlang an han thlen chuan thinlung na in pachang mit tui luang kara tinrim hachang thil rap thom a chuak ta hil mai walupa thangkong a chuan kholam kong dala dingin ban a han phara kanin nga khom phot anga thachak zong zokin o tuma thinrim na le ngai tuanatna awanga chetlai buai inom tur ani love kan chet apil vele zongin kan ma ko be seitlak awang vi awangle pasal thaten ma shwai ta sila an keiza idomangu khochung vengin kan suaranga kan mangai te ruang kan singsak fel nuwa chuan ralpui rel chu kan tran turani an ti dapa tuma in walupa palnek an tumlo reng tlang kho thalai rolten an mangai an tho ha po an phal to lo khochunga in nga ka hadam tura an da te ruang an mu chu chung ko lo thi an ni bok nen an tra la cham mi chu athum hian an thum tamum mai ringmi du am na le chapo theiber ni tum na hian poisoi lo te atra tir thina reng tlang khotlang apo chu anghun chu aron thlenga minun ngil chung ko le hausare theile lusun chung ko an talo emoti tur anita lungsewan kaya trap thom kiltina chuan alo chuaka pasal thale wal upate point annu le pate ruang pomin mi pafa lokun tlok mai te me che then kat an chung te ruang chunga tra la cham wong mai te thinlung nat dan tur chu suang tu anain aban phak lo hial o me than khu ma po anu le pa ruang dain alo muaka tun huna me hi chon pasal tha ani na rol chu ma su sela a thinlung chung liam na tak chuan akun tir ngoi mai reng tlang khotlang chet na chuan mimir tha azuk tangai maya atam jok te phei chu chet la hlei theilo khopa an chung te sun ta an ta hil mai chung mi te awang chuan walupa point thu awai lok thei talo ani bermaya hun chu tlem te anga le nuwa chuan ti hian aron tong chuak ta khaile khuati thei kan nei tameu lo chu ania kan wa nei na ero chu bu seng tur kan langa tlang chau hi ani ta e ti hian na kong ro rem rot na kan nei ange kan zinga tlangwal pathum te hi tlom ngain mol ka lal hena tlanta ula an tlangwal te puina rondi lang cheu pasal tha poilian khan azai ron zap sila mol ka lal le kan kholal hi thian tha ni thin an lo ni bok nen ani chuan i helovin tlangwal te aron tir mai karinge tlangwal pani in zo pui kholal puina in vadil bok anga thalai za ve te hi ramlama chuan liamta ula bu seng po lam hla lam atangin chung ko bila thok to lovin in ron zo duak mai aniang chu tin aza ve hian kho chu nga ruang ang te hi singsata ila
kanin zal fel huna chuan buk thlamtal zarta ila athawme nulaten bukang bangte chu lo thap fain lo deng ula palavalaitin eitur lo siam thungang cheu ahantia he athu soihian reng tlang ko chunga chuan na traw atrezia atilanga tui khir rual chenin anhan phili buai tatak taka chuan zanri eipo boilo tokin anin sing sa theita ani rang bela te po mual ka khuwa tlang klasa anlo ni boknen ram chole pui ngai te puin hun an chiar cham chi ani to reng tlang tlangwalten mual ka khuwa anron lu la hian rang bela le apate fa te chuan sazuk chal thatak mai an ka pa hei apate fa patlumber lian phunga ka ani he zuk chal hi aliama wangin an meka molvum khoram depa anin thleng ta thuk maya rang bela chuan sazuk nu chu ahan bi le a aliam chu anaviau sia kan phatrep to nge engle phunga bedong lovin molvum kholalpo atulani le kan bemai aniang chu ahantia apate fa pa phunga chuan ni ele khothim ma ngein man tumte ang ahanti ve sapa laisial ngopuya chuan anin dun ta zek maya laisial si dum huna chuan zukchal ki moi em mai chu aloin chi hlum tangu ta chu anhan mu chuan anlom dun ta hlea rang bela chuan phunga hladau hansam tole antia chu vele phunga chuan zukchal chu an rap chata khwanun hualselo phai ki bom zuksial zalna moe chunun bilpuan rakphiat ulo lai bang moina moe zalnan chunun sumtual rakphiat ulo antita silai alon thum ula pasal chanun zirtir chuan nuam atikher mai asilai ka pu vevoi khatna sazup ki moi mai han kapta chu limlawa moila ani der lo rengani ansa chu an saklam tlangjam koi veta an thir chowa an theitok an han kodun chi amai chu mi pa ngai chunglam thal ke ve veta chuan mi pani injang khain an lak thei turbak an nu cheta lo top maya rang bela chuan nui sakpa chuan kulam lianan vapur tur rose antia phungapo alo nui haka ka u hi chu kanlal po hian adu sak asin kanlal fa pa khian angaina khop maya khilal fa pa khi poinam tho fa ania amel achut viau na chungin ahoisen rep ania ko ran mi te ti kan thre danin kan kho hi zuam kan ni lo na chan pakhat po hi pasal thaming chal ngam ngat po hi ko kan run tham thei tur kan fuk wang hi niberin an soi ani oma chu tlang kam atanga kan lalten an riat thu ani oma sin ahantia solmun tlang teng thonuam tak chu an chuang chuak ve lola chu solmun tlang atang chuan khotam tak alan thei wang chuan rang belale phungapo chuan cholha dampa in vaibel te an chuang kai ta an han hip ka an chevel ram chu an thlir kwal dun tawang wanga an hadam ta mo tia chuan kholam pan chuan anin sir ho dun le ta beka an sako chu azang jok lo boka kalchak pui po harsa an ti rengani an ni unaw an pian afuin an tha fei dun boka an ko thei chau jok ani reng tlang tlangwal te chuan hemit lai hian rang bela te ma chia chuan mual ka khuwa an kaya an wal upain acha dan ang thlap chuan zol pui kha pasal thalhun ni thin pem pasal tha ni na hotu poiliana in chu an panding tanal nala poiliana in an sak that lian tak chunga lu an handil lai chuan poiliana chuan tapnung puak chungin alo chang thuaya reng tlang tlangwal te poiliana ina an han pen lu chu poiliana nu puile poiliana chuan ka havin an lo ena reng tlang tlangwal te ni reng chau chuan le eng thula amol ka khuate inronin sir thlen tak nial chu le an lo ti thuaya poiliana chuan an mel chu achik ta lea chuta fia takin an thleka vaibel pakhuk lui pa chuan tlangwal te in khoin siat in tok ani che kang chumo helai thlengtlenga in mela chiar thei tur nu ma inron nu che tak chu le an tia lamkal tlangwal te po chuan an khochan chin chu an hrilta ani poiliana mela chuan enge angai tu ti riat har khermai afapa upaber an ti lo khop ve khar tu ne na chuan kan lamkal te hi lal ina kaipui thoila kein valupa dar su kate kaloron ange valupa thola te lova ko chu ngotla thilti chi ani lova chu wangin lal in lo han kai thoi teu
lal chu athin rim hle don bok ti hi ka kutrang ka hriat chen hlukin ka hri ani chu wangin lo han kai man mo ro ati lai chon kot chu atang chuan phunga o chon hlado aron cham ta al ala pa ber chuan oi ti na chung te chu an mel kol shuka an fanu chuan tai te chuan sajuk ani aka ngat ni konge kanu kapa kamuak done kusang bela kianga zong akap tamai asin ahantia kongka atlan chu arwala reng tlang tlangwal te po chuan sang bela te chu lo nga thlen lo lowa poilina ho nge yalal in kai chu an du thu an soita a chu thu chu poilina po chuan nial buai du talo chuan abuk silve ta ani sang bela chuan chonginu le pa te chu sala kai an ni thu te an kholui reng tlang run tu te chu khothum tangrual pang thuam ko le an che koi te khuwa an ni thu te han hria chuan athin urmel chu mu anom lo thei zo khial mai ma se apate te thu lo chuan kam khatma achak chok lo thunga thanku nga pa thi na chuan avil na hleya poilian me point chu a thian thi na chu paljam har ati hleya sul su za thin ani hun lai te fiam thu ne na ral rama po anin palza thin lai te chu amit thla ta ur mai chulian na chung te a farnu nen chau dam chuak anum ta ani ti te lalme po athisen za lova rong taka tha ani thu te chu an soi chuan athin atina hleya chu in runa alaina nai te nia hriaten mithi khuwa an kaisan tamai chu akhomu te chu achul ta hial hian a hre thei hial mai reng tlang lam kalten mol ka kholal an han hril thria meu zong lal in chunga om te chuan trik po anti ngam lo turin lal mel dur khui mai te atei ngut mai te chu tu ma tan khapchi ani to der lo upamin chuan o han thian khara lalpa ithutluk na kan nga ka hemi thula hian wal upa le pasal thate kan kau khom angai tur le tur lo po kan ngai changa che khaile patling ini kha hanin thing harte khai hantia lal chu aron hoi chuak vuta ka pasal thate le wal upa kim takin kein chu ngaron chuang kai ro se ani chuan zan in la la hian reng tlang khuwa chu pangal ro se katlangwa thok chuak za ve ten reng tlang kho in sak thar le in pui anga aza vein pang thuam le pang zol ron ro tu lal te chu an chimi bar tur ani in do hi kan du lo hle lain a in lek thei thu noya mishing tung chawa kalte kan kun hi ka hre thiam thei lo ani reng tlang mi pui thisen luang chu thisen vekin rul ula adam zong le pomrim thei zonga in thian om thei reng laya achuti lova thu la an lakai ta thin chuan ka thinrim na thinlung atok tak me ve ati bul ta ngut maya lal ngil nei le zai zap thiam mer thei le hausa te pa ni thin chu tuna meu chuan athin urna chuan van atong towa ani hian akong top chu athinrim na hian a hai lang ruak mai ti te po angai tu na chu ani reng tlang lam kal te po chu ti taka an thlawang lo hona an tongang ti po ain rin lo lai takin an lal thian bun nai lal ro pui tong kaw che chuan an thla ati muang ta hleya an ni hi an hnuk a ul theu thei hial mai reng tlang khutlang chung kwatile lal thu chuak chuan khuwa adeng chuak ngala heta china hi chuan pathua zel an thlang chuaka rang bela ero pathua ni lo ma sila akal nge angai ani ti chu ama le lal chu hre chiang tu te anni leng len hun vela molka khotlang wal te le reng tlang lam kalte chuan an kara zan thum riak tura ke chep chuakin reng tlang khuwa chu an pan tamup mupa heta hian pasal tha poilian ate lian suaka dar chema khan thangate pasal tha sang bela le pasal tha phungate heng mi te hian an naute mi enga mazat chu an koi chuak ta dur mai ani zolpui kolma po pasal tha chun khamate walupa khum chinga ho chuan tlangwal somni an thok chuak ve meka heng khoni khuate hian reng tlang khophuba an la ani chau chuan chung khuate chon thu an lavung le ngei donin alangta indo na ero chon ra tha achu lo zia chu a hretu te an nia thisen chuak to chu thisen vek lo chuan thungrul mi ani tlat silo mi pafa te thinlunga chuan chu chun sernung asiam saka an mangai te thlarau zalen lova aum tur chuan an ngai tu na chu alu bera heta chi hian mi pafa te chuan ral sem choi anin pe ta hleya indo nain angong thuk je ero tu te ma hian an ngai tu du to tlatlo lusei nam an ni emo namdang an ni emo thi na tluang lo tak chuan thisen a ring chuak fo thina
he hian chu tianga thi na tok te wal ewang thin chu atong tang ut to thin he tiang huna hi chuan thlapang rengin thin thia mut an nei meu ngai lo ani bermaya heng hun ero tuna zedzong du lo te ma se mi pam ham te awangin silai te chu indon narap thlak jok in mun me ka chuan apuak na sadon ta hle ani